Pasaltha Ngur Savunga, Bungkhatna, Ziaktu MS Hrawte Riang Vawn Hraichawi. Zo hnahthlak hnam hrang hrang ten chhak ral hlauh vangin run lui leh ṭiau lui kanin thlang an tla zel a. Chung luai khuanun an tana a ruat sak ramah chuan awmhmun beng belin Lungsei lalte phei chu lal chak tak leh huaisen tak an ni tawh a. Lusei lalte zingah Sailova leh Zadenga thlahte phei chu lal chak tak leh huaisen tak an nih bakah thil ti thei tak tak an ni hlawm tawh a. Pasal tha huaisen tak leh rorum tak tak pawh an ngah tawh hle a ni. Heng avangte hian hnam thenkhatte phei chuan an hlau avangin awmhmun nghet pawh nei hlei thei lovin thlang an tlak zawm zel bawk a. Chutiang bawkin sukte, thado leh pawi ralten rum thain an nawr ve mek reng bawk a. Pawi hnam ngat phei chu hnam kawlh sen leh huai sen tak an nih mai bakah Lusei Lalte aia hmanraw nei tha zawk an nih miau avang hian an hlauhawm zual hle a. Lusei Lalte pawh hian an hlauh avangin tam takin thlang an tlak zel bakah Tlemte a awm ai chuan tiin hmun khatah an infinkhawm nawk nawk thin reng a ni. Chutiang te a nih vang chuan thlan rawn pawi leh halkha pawi ral hlo avang hian tiam chin awm lovin an tawlh rawk rawk mai reng a ni. Chutih lai mekin chhak ral lian tur pawh hlau lo ang hrimin a vela kham chawi vel kara mual hlum pulh maiah chuan Sailo lal huaisen leh pasal tha nih fawm A huaisen vang leh ralrel a thiam avang te, midang thuhneh theihna riau a neihna leh a rorel thiamna avanga khawtlang muantu, chumi avanga tlangtin atanga a khua a chen ve tuma an pan khawm ruih ruih reng. Lallianvunga khua zawl nghak in zahnih lai mai chu a ding tlep thup a. Eng emaw chen lungphera an awm hnuin Sukte, Thado leh Pawi ral an lo lan fo tak avangin heng hote bei tur hian zawl nghak khua hi a kai ngat reng a ni. Buhbal-ah an into delh a, Zosanga cheng tih takah boruak a thain Thalva ek charah pawh kang ve ngai lo. Surpui tlang kar atanga hnar nei siktui thiangfim vawt raih leh Thaphrâk mai tuitlan an nih avangin a mi chengte pawh an harh vangin an tho thang a tha hle a. Engtikah emaw run tawk mai thei an nih inhre rengin pasal tha pawh an kat nuk mai reng a. Lalte nau deuh te pawhin innghah nan an hman ber khua an ni reng bawk a ni. A khua hi tlang lian pui pui pathum surpui Thlihiau leh ralthlir tlang an tih te chuan a din hual khup a. Surpui tlang leh thlihiau tlang inkar ruamah chuan lui nung tak, kum tin maia ngawi an dawhna thin, lui lam sa a chawmtu ngavang lui an tih chu a luang kawi ngei mai bawk a. A laia mual pawng, buh vum ang maia vum tharah chuan zawl nghak khua chu a awm a ni. An khawlu zawl nghak tlang an tih erawh phul hmun cham dur mai a ni a. A fur a thalin hlo bet a to dup reng a, thalah phei chuan a kawlh vul mai thin. Khaw chuan a nuam em em a, boruak thengthawt lai phei chuan khua a lang hnem hle a. An thenawm khua Aiduzawl, Changpui, Khuanglung leh Khawzai khua te chu a lang chiang hle. Heng te anih vang hian nula tlangval leh naupang chenin len khawthawn nan an hmang fo thin a. Naupang rual phei chuan an hun tam zawk hi helai hmunah hian an hmang a tih theih hial awm e. Mi lungleng mi tan phei chuan ngawi renga lungleng a ṭah tlawk tlawkna tham khawpa hmun nuam leh duhawm a ni. Parorum leh huaisen tak pawhin zawl nghak tlang an kai a, Khua an chuan ngat a nih zawngin an hun liam tawh leh an nun hlui te tawng miah lovin an dawn kir ngei ngei thin an lo ti hil reng a ni. Sawi hmaih hauh loh tur pakhat chu a tlang chawih mawi tawk tur hian hmun tinah chhawk hlei kung a ding thliah thliah a. A bul vela thingkungah te chuan senhri a awm fir fer a. Chhawkhlei leh Senhri te an par vul lai tak tak phei chuan zawl nghak tlang chu a hmuhnawm hial zawk a ni. Lallianvunga hi. Pasal tha huaisen tak leh ralrel thiam tak, fing tak bawk si a nih avang hian a mualkil upa te leh khawtlang hian an ring hle a. Amah pawh hi a nun hma lama harsatna tawk tawh a nih avang hian a khawtlanga rethei riangvai te chan chu a hrethiam hle a ni. Chutiang te a nih avang chuan a khuaah hian hmeithai fahrah rethei hmuhsit an ni ngai hauh lova, mi harsa zawk te chu a theih ang angin an khai chhuak zawk thin a ni. Amah Lallianvunga ngei pawhin ti hian a sawi thin. Lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo ang bawkin rethei riangvai te hi awm lo se hausak awmzia hi kan hre nang. Heng riangvai te tan pawh hian chungluai khuanu hian hun tha a hawng ve ngai e. Mi chhe bera kan ngaihte ngei pawh hi engtikah emaw chuan mamawh hun kan nei thin. Khuanu hian tumah riang tur bik renga a duan kan awm lo ve. Pawimawh ber chu tute mai pawh hi lam tanga siam thiam leh khawtlang hmangaih tlat thei tura an thisena thu tha tuh hi a ni. Hetianga ral hlava khawsa reng kan nih avang hian tumah inmu leh ar thei kan ni lova, kan tanrual tlatna hi kan chakna tur a ni, tiin a sawi fo thin reng a ni. Lallianvunga te nupa hi an hun laia khawkhat nula tlangval chhuan vawr ve ve kha an ni a. Lalnu Sangzeli hi Lungtian lal ngur bula fanu a ni a. Nupa hlim thei leh inhmangaih tak mai an ni a. Khuanu malsawmin fapa pathum leh fanu pakhat an nei a. An fate chu hengte hi an ni, Liansavunga, Ngursavunga, Thangsavunga leh Liansangvungi te an ni. Liansavunga erawh lungphera an awm laiin ralkai rual vel a ni tawh ang tihah tuihri avangin a thi a. A fapa upa ber Liansavunga thi ta hi Lallianvunga pawh hian na a tiin a tuar tlawk tlawk hle a. Ka innghahna leh ka kut ding lam a tliak ta, a ti hil reng a ni. A pa Lal Liansahula pawhin, Taite, i tuar lutuk a nih hi maw? Tumah dam sen reng tura piang kan awm lo ve. Hei, fapa pahnih leh fanu pakhat khuanun a la zuah sak che alawm. Ngursavunga leh Thangsavunga te unau hian i hnung chu an zui zo khawpin a nia ka rin ni. Ngursavunga phei hi chuan a phawk fuh hle mai che a, Pasal tha rorum leh huaisen tak a la ni ngei ang. Tin hei, ka tunu Liansang Vungila Lal fanu hmel tha, khawsarih thang hat a la ni ngei dawn e, tiin a hnem hial reng a ni. Sawi tawh ang khan Lal Liansavunga hian lungpherah a nu leh pa, Lalliansahula leh a fapa Liansavunga te a vui liam hnuin chhak ral lian tur lo dang turin zawl nghak hi a kai ta kha a ni a. Zawl nghak an kai atanga thlasik vawi sarih zet a liam leh meuh chuan Ngursavunga te unau pawh rawl thar an ni ve titih der tawh a. Lal chhungkua an nih bakah chhun tur nu leh pa an nei tha kher em bawk a. An thana thain an hmel a tha tlang hle a. Ngursavunga phei hi chu a pian a danglam hle a ni. A kum phu lovin a palian hle a. A hmel en a dawng nguak anga lang hi tawngpawng zuam ngawt chi chu a ni hauh lovang le. Thangsavunga pawh hi a nep bik lo hle a. A u Ngursavunga erawh a tia dawn lo hle thung. Mahse papa ngai chunglam chu a ni ve ngei ang. A u Ngursavunga ang erawh chuan a kawl hrawng lo deuh angem aw tih turin a awm a, mahse a thluak a tha em em thung. Chawpchilh taka ngaihdan han siam zung zung te hi a thiam hle mai a. A thluak a that em avang hian a u Ngursavunga pawh hi a tir kat leh dawr dawr mai thin. Ngursavunga lah thluak lam aia thahrui ngah zawk kha a nih miau avangin a nau tihna lam lamah chuan a kal leh hnu hnu mai thin a. Thil awmzia an hriat chhuah chang hi chuan, Umm, nau zawk te tirh kuala kan awm reng chu ni, tiin an inlek phek deuh ur ur thin a. Thiam taka Thangsavunga'n, Ka u, chutiang lam a ni lo. Nang te chu chuti khati tia an tih hi chuan lungawi takin a kal leh nge nge thin. Mahse, Thangsavunga hian a u Ngursavunga hi a ringin a chhuang em em lawi si a ni. An farnu neih chhun Liansangvungi pawh tui um khir rual a ni ve lek lek tawh a. Hna hram thawk lo leh ei tha ei tih takah a hmel thain a biang a tai tek mai a. Ngursavunga te unau han inbe thawm vel hi an pa Lianvunga hian a lo ngaithla ru khiau thin a. Taia nu, kan Thangsavunga hi zawng thluak a ei zawng chi a nih hmel riau mai dawn e ka ti. Ngursavunga hian a fin a chelh hauh lo nia mawle. Nui tut tut chung hian a ti fo thin. Pasal tha fate tih takah lal meuh pawh ni mah se, a fapa te pahnih hi nunchan a zirtir nasa thei hle a. Pasal tha ral hrat tak tak leh rintlak tak tak pawh ngah viau mah se, a fate pahnih zirtir tur hi chuan amah ngei lo chu rin zawh a nei hauh lo. Lal a nih hma pawh a ral lu tam tak lo khai tawh kha ni miau a. Chu mai bakah ram lama thang chhuah ngat a ni bawk. Pasal tha thang chhuah diar khim thei ngat kha a ni reng a ni. A lal in bangah pawh sachitin lu a intar tlep thut reng a. Sakei ngawt pawh panga lai a that tawh bawk. Chutiang te ni avang chuan hma taka tuk thuan eiin fe kal tur te hmuh tam hmain an pa faza a chhuakin thiang hmun ngaw lamah an inzui chhuak nitin fo mai thin a ni. Favang boruak a lo thaw tan leh ta. Lusei lal tlang tina cheng te tan boruak nawm hun lai leh lungleng mi te tana thu tam tak pai ni si chu dan rual lovin a lo her chhuak leh ta. Zawl nghak hla kungpui tia a sak hming an chhal. Pathlawi Zanghang Mankunga pawhin zawl nghak tlang, favang boruak a tlai ni tla tur mawi em em a, inkhawh sen phut mai leh a chawi mawi tawk tura Surbung leh Thlihiau tlang inkar kawr ruam Romeiin a bawh pawt chiai karah Ngavang lui luang kawi ngiai ngiai leh Ralthlir tlang thlawh khumah thlifim thaw heuh heuh thin te kal tlang hian eng hla thu ropui tak rawn phuh chhuak leh ang maw? Favang boruak a nih tawh avangin lo lama an thlai te pawhin a vawr tawp an thleng tan tawh a, a ngah deuhin mai hmin khawm tur pawh an nei zut tawh mai. A thenin vawk chaw atan tiin em khat deuh thaw thawin bal an phur haw bawk a. Kum khat chhung atana an hnathawh chhan ber leh an hnukpui ber an buhte pawhin an beisei ang tak chu thlengin kum hmasa lam ai mahin an thar hnem hmel hlawm bawk a, an hlim tlang hle a ni. Pavengva deuh leh thil chinchang hre deuh te chuan kumina kan thlawh hma zet zawng Lung a thlu bawk a, zu va inzah a ngai a nih ngat zawngin hawp khawp thar lo a ram kan awm lo vang an ti hial reng a ni. Favang awl len a nih chhoh tawh bakah buh ven ngai a la ni chiah lo nen. Pasal tha leh ram lam nuam ti mite tan chuan thangkam leh ram lama liam mai loh chu tih tur a vang rih hle a. Chutiang te ni vang chuan pa tam tak, mangkhawng sahdal, thangchep leh salian thangkamin ram lamah an liam sup sup hlawm a. Chutiang bawkin zawl nghak pasal tha rual Thangzika, Khara, Phungliana leh Hrangtawna te ho pawh salian beiseiin zanli vel riak turin Lungler ngaw lamah an liam ve bawk a. Eh eh, Thangsavung, khatin ni lo. I ding lamah khan inher ta che. I chem hum dan kha dik lo. Ni lo, ni lo. Khatin an ti ngai lo. Khatia i inher kual zuk zuk te chuan i hnung lamah i hmelma ten an san hman ngei ang che. I chem kha hma lamah tlema chhuk sah deuh hlekin vai chhuak la. I kun hniam zawng khan i vei lam ke kha pen chhuak nghal zat la. Rang lutukin i bum tum lam kha hawi leh nghal ta che. Aw, aw, tikhan I u tai a tih dan khan ti ve rawh khai. Tiin Lallianvunga chuan a fapa naupang zawk chu tih dan tur an hrilh deuh that that a. Ngursavunga te unau pawh khawm hma chem a eng emaw chen insual an zir hnu chuan an chau ve deuh ta nge ni. An beka thlan tui luang zawih zawihin an thaw puar hlawi hlawi tawh mai. Ngursavunga chu a nau chuan a khan lo hem hem hle mai a. A duh dan danin a chai phar vel hi a ni hrim mai. Khaile, Taia te u, duh tawk rih rawh u le. Luiah hian han inchhiah dai phawt mai ila, chutah kan han inhnawh puar leh te te ang a. Kan inhnawh puar zawh tikah fei hman dan kan zir leh dawn nia. An pa Lianvunga'n an tih takah chuan Ngursavunga te unau pawhin an thil tih lai chu duh tawkin An thlang luiah chuan an zuang lut nghal bawr a. Khiang hmun ngawpui chu ni em tlang hleih theih loh khawpa chhah tha pawh ni mah se. An chet velna avangin lum an ti hle ni tur a ni. Ngaw kara luang siktui thiangfim vawt raih maiah chuan chhuah zai rel lovin an inchiah vang vang mai. Taia te u, lo chhuak tawh ro khai. Hunin min nghak lo ve. Duain kan tlai lutuk palh ang e. Hei, haw a hun dawn dawn tawh e ka ti. Tia an pa Lallianvunga'n an rawn koh takah chuan Ngursavunga te unau pawh chu duh tawkin an chhuak ve ta a. An thuam huh te chu han sawr hul zung zungin chaw an fak ta a. Fate u, ka thusawi hi uluk takin ngaithla ula. Chhinchhiah reng bawk ang che u. Hei, inhriat angin Lal fapa te in ni a, engtikah emaw chuan Lal niin ro in la rel ve ngei dawn a. Lal rau rau ah pawh pasal tha ni bawk si chu an hlut dan hi a dang daih a nia. Pasal tha rorum leh sehhel tak ni chunga lal in nih ngat zawngin tu khua te pawhin an rawn tawng pawng zuam ngam dawn lo cheu a. Tin, khawtlang mipuite rilru suk thlek leh kan rorelpui upa te rilru suk thlek dan thleng hian chik takin kan ngaihtuah fo tur a ni. Rawng takin ro kan rel tur a ni hauh lova. Amaherawhchu khawtlang timang ang zawng leh Kan Lalram tichhe thei zawnga awm tum mi erawh zuah hauh loh tur. Tute pawh kan rorelna chhunga cheng tawh phawt suh, lainatna nen kan enkawl ngei tur a ni a. Tun dinhmunah chuan rorel thiamna leh ngaihtuahna sen chu la dah tha rih ula. In thiltihah hian rilru pe hle ang che u. Vawiina in thil tih hi nakin zela in nun khawhriltu tur a la ni dawn a ni. Kawng engkimah a pawimawh hle a nia. In pa hi lal ka ni a, khawtlang mipuite chunga roreltu ka ni. Chumi avang chuan midangte chungah in inluling tur a ni hauh lova. Mi thenkhat mahni pate nihna chang chawiah inluling ta vak mai thin an awm a. Heng ang mite hi an tenawm tak zet a, bakah an nun a tluang ngai hauh lo tih hi kan hre reng tur a ni. Nangni erawh chu khawikipa pawh in nihna hi inphuar tir ngai hauh suh ang che u. Hnamchawm tlangval chet takin che bawrh bawrh thin ang che u. Chutichuan tute pawhin an zahin an ngaina hle ang che u ngah. Midang thuhneh theihna tha tak in nei dawn a ni. Midangte thuhneh kan duh a nih chuan a tul hunah kan tlawm thiamin thuawihna kan tlachham tur a ni lo va. Midangte thurawn leh ngaihdan pawh kan la hreh tur a ni bawk hek lo. Hei, thlasik vawi khat a liam leh meuh chuan Zawlbuk kai rual in ni titi tawh mai dawnah Ka thusawi hi vawng reng ang che u. Tiin Lallianvunga chuan a fate pahnih chu thu tha an hrilh char char a. Ngursavunga chuan a pa thusawi chu a ngaithla uluk hle mai. Zawm ngei pawh a tum hle a ni. Chaw te an fak zawh chuan duhthawh takin fei hman dan chu an han zir leh ngat ngat a. Lo sul haw hun hma deuh chuan haw zai an rel ve ta a. Eng emaw chen an kal hnu Kawtchhuah luh hma rihnim kawn zawl an thlen chuan kawng chhak lama thawm han ri deuh sat sat suh, Lallianvunga chuan a hre ta. A fate pahnih chuan an hre ve em tiin an melh zuk a. Thangsavunga chuan a hre lo ni ngei tur a ni. Thlang lam chu a lo la melh vung vung a. Ngursavunga erawhin a hria ni tih hriat takin chhak lam chu a lo melh ding ngar tawh. Chutia a hmasa bera kal a pa a rawn hawi thlak takah chuan a pa chu han mitmei zauhin chhak lam chu an kawk zauh a. Lallianvunga pawh lo bu nghatin a fei ken chu an hum nghet sauh a. Chutah Thangsavunga han tawng chhuak tur lai tak chu Ngursavunga chuan han kheuh zauhin chhak lam chu an kawk a. Thangsavunga pawh ngawi nghal chatin chhak lam chu a melh ding ve nghal chat a. Thangsavung, nang thlang lamah khan kal la. Ngursavung, nang a laiah hian tang la. Kei chhak lamah ka kal ang e. In feite kha hman mai inpeih sa a tin keng ang che u. Mahse a takin hmuh hma loh zawng thal thlah hauh suang che u. Tiin Lallianvunga chu chhak lamah chuan thawm chhuah hauh lovin a duk chho nghal pur pur a. Ngursavunga pawh a hma zawnah chuan thawm dim takin a kai ve nghal zat a. Chutiang bawkin Thangsavunga pawh thlang lamah chuan a liam thla ve nghal thuai a. An chhak, thawm an hriatna hmun tlang zawlah chuan sakhi zang hang, chal tawh tak mai hian thlamuang takin hnim nem a lo pet zauh zauh a. A mei tawite chu a hem vat vat mai bawk. Eng emaw changin mau ro a han rap ri leh rap thin bawk a. Ngursavunga chuan a hma lawka sakhi zang hang chal tawh tak mai, thlamuang taka awm chu a hmuh leh rualin rang taka thu hniam nghal thuaiin a fei ken chu khawh chhuak nghal mai thei tur chuan a hum nghet nghal sava. A pa leh a nau Thangsavunga thawm chu an ngaichang leh te te a. A pia deuh hretah a nauin mau rawp an rap ri deuh rak chu sakhi pawh chuan hre nghal zatin a hnim pe lai chu chawlhsanin a beng a tun nghal hra mai. Chutah rang lutuk a ngur savunga fei chu dawk chhuak nghal zawkin sakhi zak dawh takah chuan a fei chu a tlum lut nghal thawih a. Sakhi pawh sang taka zuang nghal zawkin thlang lamah chuan a lim thla nghal puat a. Rang lutukin a kawl zal atang chuan a chem chu phawrhin sakhi liam thlakna lamah chuan a tlan dawk ve nghal puat a. Vunga, thlang lamah khan a rawn tlan thla e, tiin a nau chu an au zui lung lung a. Lallianvunga pawh Ngursa Vunga a rik tak hlutah chuan a awmna atanga rang taka rawn dawk chhuak ve nghal zatin, Ngura, i fu em ni? Tiin Ngursa Vunga tlan liamna lamah chuan a liam zui ve nghal zat a. Chutiang bawkin Thangsa Vunga pawh a uin thlang lamah a tih takah chuan a thawm hriatna lam chu rang takin a pan ve nghal thuai a. An pa faza chuan an hma zawn theuhah an ri thla rum rum tawh mai a ni. A zak dawh taka muzuk fei bur nghut avang chuan chu sakhi tan pawh chuan tlan zel ngaihna awm hek lo le. A zuan thlakna kawr kam lungphenah chuan bawkin a thaw hle hle a. A thlang lawkah a sakhi khawh hliam lo bawk chu a hmuh ve leh ding nghal chawtin thawm dim takin ngur savunga chuan a veh thla nghal hriau hriau a. An inkarah hlam hnih lo liam a awm tawh lovang tihah chuan rang lutuk a dawk chhuak zawkin sakhi chau taka bawk lai nghawngah tak chuan a sat ta chawrh mai le. Chu sakhi pawh chu leng uih uihin a zal ta riai riai a. Kar lovah Thangsavunga leh a pa pawh rawn lang ve nghal thuaiin, Eheu, Taia, kha i lo tuk zal der tawh ni maw? Sakhi zang hang than kin tawh nih kha le. A che ka va tui dawn tak vel e. Kan tluk lo hle mai che ka ti. I kut zala thi ngei sa kan hawn dawn zu nia. Hei, i khawh fuh em bakah a nghawng i sahna chu a bung lo chauh zawng a nih hi. Mahse ni dangah chuan eng sa pawh ni se tawng pawng basa ngam lutuk tur a ni ngai lo va nia. Sahliam ngat phei chu eng sa pawh ni se an hlauhawm vek a. A kaw tawpah chuan thih tha tak meuhin min bei thin a nia. Tih pahin Lallianvunga chuan ngur savunga darah chuan an beng thak thak a. A vawi khatna sakhi ngei lak hi upa te chuan kut a hmui duh an ti thin asin. Hei nang pawh sakhi in bul i tan chu a ni phawt mai a. Ram lamah chuan thang i chhuah ngei ka ring e. An tih zawm zat a. Thangsavunga phei chuan a lawm fal bik hle mai. Kungur a nge nge, tu han tluk chi va ni suh. Ka u bik liau liau a nih hi. Ka aiin sa i la hmasa ta phawt mai a, a awm lo hran lo ve. Duhmanga pawhin i ungur savunga hi zawng tluk chi a ni lo. A tuan a rangin thahrui a ngah ropui si. A bula ka awm hi chuan ka thla hi a muang hliah hliah mai a ni, a ti tak kha maw? Duhmanga khan a lo sawi dik chi a nih hi. Nuih ver ver pah hian an ti ve lar lar a. An sa chu han kuai let zung zungin I khawh fuh hle a nih hi. A nghawngah hian sat lo mah la i khawhna hi a thihpui tho vang. An tih zawm zat a. Thangsavunga thusawi chuan Lallianvunga beng chu a luh hle mai. A fapa Ngursavunga hi zawng mi eng emaw tak chu a la ni ngei dawn a ni tih chu a ring nghet bur a. Insual dan leh ral beih dan vel a thiam dan te. Chem vai a thiam em em mai te leh a tuan tha em em mai te hian eng emaw tak chu a la nih tir ngei a ring tlat a ni. Ka pa, ka u Taia zawng aw lang, ani zawng a thattu ni bawk a, keiman kan pu ange. Tih pahin sakhi ke ah chuan an chelh chat a. Ni lo ve Vungte, tiang te mai mai eng a nih loh hi. A zawnna kan siam anga mahni chauh a tih ngawt ai chuan kan zawn dun dawn nia. Ka pa erawh tikhan hahdamin kal rawh se. Ngur Savungan a lo tih ve takah chuan ni e tiin an unau chuan sakhi zawnna tur chu an han siam zung zung a. Lalpa Lianvunga pawhin hnial duh lovin a fate pahnih che vel chu vaibel beng mawlh mawlh pah chuan a thlir dauh dauh a. A fate che vel chuan a lung a dum hle ni tur a ni. A nui suk suk mai. Kar lovah an sa zawnna tur chu peih felin sakhi zawn chung chuan phur takin khaw lam chu an pan leh ta a. Rihnim kawn zawl atang chuan kawt chhuah chu rei iak kal a nih tawh loh avangin kar lovah kawt chhuah pawh an thleng der mai. Kawt chhuah chuan feh haw eng emaw tawk chu an lo awm thap a. An lalte pa faza, sakhi zawn chunga lo kal an hmuh chuan an en duh hle a. An lalte an nih miau avangin be chak viau mah se be mai ngam lovin en ha ha chungin hmun an lo kian sap sap hlawm a. He khai kur i ngai kha, vawiin chu lo in zu thli thlai vel a ni maw? Enge in buh te a an tawh hlawm a? Tiin Ngur Savunga chuan a bula tlangval pakhat inthlahrun hmel taka thu chu hnaih sat sat pah chuan an be nghal sawk sawk a. Lalfapa, nikum lam ai kha chuan kumina kan buh chu a tha khawp mai. Zu va inzah a ngai a nih ngat zawngin hawp khawp chu kan thar ve mai dawn e. Tiin Ringaia pawh chuan a lo chhang ve thuai a. Hei, Lalfapa, sakhi in rawn hawn a ni maw? A tui dawn mang e, an tih zawm zat chuan, Nia, hei kan rawn haw lamah khulai rihnim kawn zawl kawng chhakah khuan a lo awm a, vanneia siamin kan that thei hlauh a nih hi maw? Tiin Ngur Savunga chuan a lo chhang ve thuai a. In hah hlawm awm mang e, ni e, kumina kan thlawh hma chu zu va inzah a ngai ang a, tute pawhin hawp khawp thar theuh tura in ngai ang. Hei Pu te u, ka vaihlo hi a tui te a nia. Han zu ve chhin tak rawh u khai. Tiin Lalpa Lianvunga chuan a kawl zal atang chuan vaihlo chu phawrhin an chhawp a. Phur takin, Khawi nge? Lalpa vaihlo nge nge? Keini vaihlo te angin han tluk ngaihna va awm suh. Tiin an han beng mawlh mawlh a. A khuin par chhuang tap tap khawpin an pak tual tual hlawm a. An lalte pa faza chu an ngainain fel hi an ti hle a ni. Eng emaw chen kawt chhuah a mawng an hun hnu chuan Lalpa Lianvunga chu ding hluaiin, Khawi nge? Taitea pualin sakhi hlado kan cham reng reng ange, tiin an sakhi chu rap betin a silai chuan van lam an tin vang vang a, hlado chu a cham ta a. A silai chu an kap puak dur a, An Lalpa hlado cham chuan an lung a kuai hle tih hriat takin an ngawi thap mai. Kar lovah naupang rual chu kawtchhuah lam pan a rawn tlan khu rum rumin khawchhung lam pan chuan sakhi chu an zawn laih laih a. Lalpa Lianvunga te pa faza pawhin naupang rual chu an zui ve ta nghal a. An Lalte pa faza kal liam tur chu en zui vang vangin Kan Lalte pa faza hi zawng an va tlawm thiam tak em? An nun hian kei zawng min hneh hle a ni. Kan khua hian eng pawh tawk se, kan Lal chhungkua te thatna avang hrim hrim hian nun chan huam khawpin kan Lalte tan hian kei zawng ka ding ngam sak a ni. Ringaia chuan an ti sap a. A ni khawp mai. Kan Lal chhungkua te han tlawm thiam zia leh fel zia hi chu a mak zawk hial a ni. Kan Lalpa lah a hun laia pasal tha huaisen leh zaidam. Hmangaihna ngah ti takah midangte nun hi a hrethiam em mai a. Kan khua hian a chhe ber pawh tawk se, kan Lalte vang hrim hrim pawh hian hniak khat pawh ka tawlh hauh lovang le. Pakhat chuan a lo ti ve charh charh a. Midangte pawh chuan ni e an lo ti ve tliar tliar a. Lo sul haw hun bawr vela an vang khaw kawt chu a sakhi hla do chham thawm an hriat atanga kar lova naupang rualin vaivut pal khu rum rum chunga sakhi an rawn zawn luih luih hnu kar lova an lalte pa faza rawn inzui lut hnak hnak chu an hmu duh tlang hle a. Kawt chu a kal ve lo naupang thenkhat chuan an thiante chu fin ve in lal in lam pan chuan an ri laih laih mai. Pa thenkhat in lama awm ho te chuan an lal fapa te chu engtikah emaw zawng, mi eng emaw tak an la nih ngei chu an ring nghet tlat a ni. Fiamthu duh leh tawng duh ti takah Ngur Savunga chuan anmahni zuitu naupang rual chu fiam zuk zuk pahin a tawng lung lung a. Anmahni tawk zawnga lo kal apiang lah a lo be hman vek bawk. Lallianvunga meuh pawhin a fapa khawsa zia chu thlirin, Nang hi zawng, mi lam chu i la hlawh ngei dawn e, tiin a nui ru ver ver mai reng a. Thangsavunga erawh a u Ngursavunga ang em chuan a tawng tui tam lem lo va. Mahse hmuh hrehawm khawp erawh chuan a awm ngai hauh lo thung. Nau zawk e ti lovin eng emaw tak hian a intizaawm thiam ru riau va. Ngursavunga pawh hian a nau hi a khak phah deuh fo thin a. Mi han biak mai hi i harsat thin lutuk. An biak hmasak ni aiin a be hmasatu ah tang thin rawh. Nakin hian an ngaina lo palh ang che. Duh loh rai an sawi ang hrim a tum vuau reng tur a ni ngai lo vungte. Tiin a hrilh thin reng a ni. Eheu! Kan pasal tha te chuan sakhi a ni maw in rawn hawn ni? In va hlawhtling em Taia te u, in hah ngawt ang a? Tiin Lalnu Sangzeli chuan a pasal leh fapa te pahnih chu luhkapui atang chuan nui ver ver chungin a lo chhawn thuai a. Ni e, ka nu, Kungurte a khawhhlum a nih hi. Nui var var chung hian Thangsavunga chuan a lo ti ve thuai a. Chemte, lo chhuak thuai teh khai. Hei, i u ten sakhi lian zet mai an rawn hawn a nia. Tiin inchhung a awm Liansangvungi chu a nu chuan an ko nghal thuai a. Liansangvungi pawh rang taka lo tlan chhuak nghal vatin Luhkapuia a u te sahawn chu enin a hlim hle mai. Ka pa, hei hi i ka em ni? Tih pah chuan sakhi ruang let ngat chu a van mawi tak tiin a chul hliau hliau a. Chemi, i u ngurte a khawhhlum a nih kha. A sa tui dawn a nia aw, i ei teuh dawn nia. Lalpa Lianvunga chuan an ti dam thlap a. Ni e, ka ei teuh ang. A tui ngawt ang. Liansangvungi chuan phur tak hian a lo ti ve siam siam a. Ngurte, kan tlai chhiat lutuk hmain ti rawh u, han puah zung zung ila. Chuti lo zawng, nakin hian midangin min rawn chim buai lutuk dang e. An pa in a ti takah chuan An sakhi chu an han puah zung zung a, kar lovah an puah zo nghal thuai a. Zanriah hmeh atan a kawchhung leh a sa thenkhat te chu han siam nghal zung zungin, a bak zawng an thenawm te ho bakah naupang ho chu vawikhat hmeh tur theuh an sem diat diat hlawm bawk a. An thenawm te pawhin an lawm na ngiang mai. Upa kawnga phei chuan, Umm, ka lo rin lawk ang ngeiin kan lal fapa te chuan sa chu an hawn ta ngei mai maw? Hei aia tam leh nasa hi an la la ngei dawn a ni, a ti charh charh reng a. Zanriah ei kham a nih meuh chuan an dan pangai tein naupang rual pawh zawl nghak tlangah chuan an ri leh laih laih tawh a. Zanin phei chu an boruak a tha hem hem hle a ni. Vengthlang naupang leh Lalmual veng naupang rual incho tawk tak mai te chu an inphek phe hlen dawn miau a. Lalmual veng naupang lamah hian Lalfapa Ngursavunga te unau tiam lovin Duhmanga leh Thanghula an awm ve bawk a, an la tha ṭheh ṭhawh hle a ni. Vengthlang lam pawh an nep chuang hauh lo. Khawkhat parawn Zabanga fapa Lut laia leh a thianpa Laiawra te an awm ve bawk a, an intum tawk hmel hle a ni. He an inbeihna zawhah hian thingthunung indahhlat siak a awm leh nghal bawk dawn avangin an phur tlang hle a. Naupang thenkhat phei chu zanriah pawh ei puar tha hman lovin kut an thing pharh a, an thiante kohna lamah an tlan liam nghal dawr dawr a. Lengi run sang kai ve lo Val la tuai deuh ho leh kaina tur hre ve lo thenkhat te pawh Zawlbuk lam an kai sap sap a. Lengi run sang kai aiin Zawlbuk a pati ti thiam leh a eng lam pawh a tawn hriat ngah tak. Pathlawi Hranglawta khabe liam chang a tawlh vel mai mai kha an thlang zawk miau a ni. Kar lovah lenglen ar a khuang thliai thliai a, val rual tam zawk ten an lawm nu te run sang kaiin Eng eng emaw sep rawtuiin an ri laih laih hlawm a, nula man to deuh inah erawh thutna inchan lo khawpin an tlim hmur mai. Pati ti thiam deuh te kha beliam changin insum karna awm lek lovin bawp khai meuhin an nui hluah hluah a. Zawlbuk lamah pawh pa ho thenkhat hnang hlai pa lo chuang kai thenkhat te nen Pathlawi Hranglawta ti ti sep vel chu ngaithlain beng an dawh thap mai. Eng emaw changin an han nui ṭeh leh hak ṭhin bawk a. Chu Pa Hranglawt, Kawlpui nuthlawi chu a hmel a va ṭhawm tak vele. Vawikhat tal chu a puan tlang i dek tawh em? Tiin pakhat chuan an lo fiam zauh a. Eh eh eh, Ngah nge chutiang te chu mi han zawh ngam zawk ni? Puan tlang deh chu sawi loh. Chhim leh hmara ui thi hnuah ka hnuh hnu mawle. Ka nei loh hlauvin a vil hian min vil tlat mai zu nia. Mahse hei ka tal chhuak thei hram chu nih hi. Thi pawh ni ila pialral lam tluangah Pu Pawla chuan min sai tawh tawp lovang le. Pu Hranglawta chuan ke hai chung hian an tih zawm zat a. Tlangval rual chu han nui hluah hluahin val la tuai deuh ho phei chu an lo inchum zawt zawt a. Ani tlangval te u, hei hi kan zawt lawk ang che u. In zingah hian pialrala Pu Pawla saiba in la awm em? Di nei lo chu Pawlan a sai thin an ti a. Artui tiah tiah sai hlumin a sai pawp pawp a. A sai fuh tawh chu a ngawt ngei ngei thin an ti a nia. Hlauhawm tak a ni. Pa pakhatin an tih zauh chuan tlangval ho chu an ngawi thap a, Hranglawta tawng chhuah hun tur chu an thlir thap mai. Ni ngawt mai. Tlangval kan nih chuan vawikhat pian manah nula pakhat tal chu lem thluk ngei ngei tur a nia. A nih loh vaih zawngin pialral kawt chhuah Pu Pawlan a saihlum artui tia tia a lian khan min sai dawn a nia. A rapthlak ngawt ang. Kei chu ka him phawt mai a. Tiala leh Kuala te pahnih phei hi chuan an pian chhuah lai bak kha chu a deh pawh an la dek lehin ka ring hauh lo. Hetia Zawlbuk a tawlh pawhrut lo hian leng ula zawng ve ta che u. Tun dinhmunah chuan thi ngawt thei pawh in la ni hauh lo va nia aw. Nui deuh tut tut chunga Hranglawtan an tih zauh chuan tlangval rual chuan Tiala leh Kuala te pahnih chu kawkin an nui dar dar a. Kan khuaah hian zawng lungtlukna tur kan la hmu ve lo a nia nge? Kual khuaah kan la zawn mai a ngai dawn a ni. Kuala chuan a lo ti ve kha va. Ni chiah e, duhtui teh vak pawh ngai lo. An zun tur tur thei a, thenawmte kawta an thingphur an keuh dup lo chuan a tawk mai. Hranglawta chuan a lo ti leh zauh pek a, Tiala chuan a khaih. Chu em em zawng a lo ti hluk a, Tlangval ho nuih za lutuk chu bawp khai meuhin an nui hluah hluah mai a ni. Lal in lamah pawh Lalpa Lianvunga leh a mualkil upa te chu boruak a lum deuh avangin luhkapuia thuin thil eng eng emaw sawiin an titi mam mam a. Naupang rual thawm chu va tha hem hem ve le. Kan pasal tha Thangzika te ho lungler ngaw lama ramriak chu rawn hlawhtling tak maw? Vaibel pak hlat hlat pah hian upa Hniara chuan an ti charh charh a, E khai, hlawhtling turah ngai ang. Pasal tha rual kal an ni bawk a, sa ropui tak an rawn hawn ngei turah ngai ang. Upa Bela chuan a lo ti ve sup a. Thu dang a lai chuan Tiau kam dep a awm. Khiang zau lal Zachhuma chuan Lungpawn khua a run a ni awm a. An khua pawh an hal darh vek a ni, an tih thawm ka hre tlat mai. Lungpawn khua atang chuan Khuanglung khua hi a hla teh chiam lo va. Kan inralrin deuh loh zawngin kan thlan rawn pawi te ho hi rawn lang thut thei an ni ve reng mai a. Upa Tlangruma chuan han ti charh charhin, A ni khawp mai. Kan inralrin deuh chu a ngai dawn a nih hi maw? Lalpa Lianvunga chuan a vaibel ek khawn thlak karh karh pah chuan a lo ti ve bawk a. Ka pa, rual zinga te inah kan kal dawn a nia, kan lo haw thuai ang, tih pahin Ngur Savunga te unau chu an chhuak nghal vut a. Taia, Thian zinga awm dan kha thiam thin ro aw. Haw hun te kha in hre lo vang e. Tiin Pi Sangzeli chuan a fate pahnih chu a au zui lawm lawm a. Ngur Savunga te unau erawh hrehawm pawhin an awm lem hlei lo va. An thianpa rual zinga te in lamah chuan an tlan liam nghal vawn vawn a. Valrual lengi te run sang kai te pawhin a vawr tawp an thleng chho tan mek a. Zawl nghak nula hmel tha a an sawi Zamanthangi te in chu a khahin an khat luih luih mai a ni. Chutiang bawkin Ngursavunga te unau pawh an dan pangngai tein Rualzinga te inah an thian ho chuan Rualzinga pa Pu Rangkhuma titi liam changin chhuat laiah bawkin an ngaithla leh thap tawh a. An vanglaia an ral beih dan leh an sa beih dan chanchin te chu sawiin ngaihnawm an ti hle a ni. Rual zinga nautet laia Chuapui rama huai an beih dan chanchin an sawi kai leh zet mai phei chu ka hovin an ngaithla dauh dauh a, chil pawh an lem phal lo a ni ber e. Ka parang khum, engtin nge ni zel? Huai chu tun thleng hian a la awm angem le? Nge in hnawt bo tawh zawk? Tiin Ngur Savunga chuan hriat belh chak tak hian an zawt he haw a. A vaibel han beng that mawlh mawlh pah chuan Pu Rangkhuma chu an khuh deuh kharh kharh a. Umm. Ni e, kha, kha huai kha a huai sar hle mai taka. Kan tumpang kah kha a sa chuam deuh nge ni? Zan kan riahna ah khan min rawn bei zui vak mai alawm le. Hmun dangah thli kha tleh hauh si lovin kan awmna lai bawrah khan thlipui a tleh hrep mai a, kan riah buk chung pawh a chhem darh vek a. Kan meichhem lah chin lem awm lo khawpin a chhem kual vel a, kan tumpang sarep pawh a theh darh hneh khawp mai. Kan thiante pahnih Robuka leh Lawihrika phei chu hlavin an zun fep an thlauh that that mai a ni. Chutah thian pahrang tawna leh Ngharbonga te nen kan pathumin kan chempui phawrhin kan inhrosa ta a. Kan bul vela thingtuai te chu sat fik hmawk hmawkin hnim te chu kan han sam thawt thawt a. Eng emaw chen hnuah thli chu a reh ve ta ngei mai a. Chutih lai taka kan boruak reh lutuk chu a ngaihthat thlak loh hial zawk mai. Pasal tha ngang an ni bawk a, thian pahrang tawna leh Ngharbonga chuan buk chung te chu han siam tha leh nghal zung zungin meipui te chu an han chhawm tha leh a, kan sarep te chu kan han la khawm leh zung zung bawk a. Boruak pawh a zia tawh viau mai. Eng emaw chen mei ai pah a chin ngai changa kan han thut vang vang hnuah pawh thawm danglam kan hriat tak lovah chuan boruak a that zel tawh ringin Buk chhungah chuan mut zai kan rel leh ta a, kan muhil dawn tan tawh ang tihah chuan kan chhak leh thlang atang hian patling thinrim inhrosa thawm kan hre leh ta tlat mai. Han mutsan ngial kan tum pawhin a ring ropui mai si a, mutsan ngaihna awm hek lo le. Mu chung chuan thawm chu kan ngaithla kar hlawm a, chutah thawm chu lo hnai zelin vawi leh khatah kan buk chu engin nge mawni hian rawn nam sawkin Buk chung chu a rawn theh hlim thawt a, Lawihrika leh Robuka phei chu an ṭe ring hle a ni. Han mut lui ngaihna awm tawh hek lo le. Kil khatah chuan kan awm khawm thap a, ṭhian panghar bawnga thin chuan a tuar ta lo nge ni. A eng aiah chuan nge ni mi awm hle hle i rawn tih tei vet mai ni. I duh tak tak a ni maw? Tih pah a pawn a tlan chhuah chu rual nghal zatin thawmawmna lamah chuan a silai chu an hmet puak thawr a. Ngarbawng an silai a kah puah rual chuan mihring na tuar rum thawm chu kiltin atang chuan a rawn chhuak nghal chuah chuah a. Chutah kan thlang kawr atang hian nutling lungchhe taka tap rawih rawih thawm kan hre zui leh zat a. Kan buk chu thinrim inhrosa thawm chuan a vel thur thur mai bawk a. Vawi leh khatah thian panghar bawnga chu rak thawtin thlang lam kawrah chuan engin emawni hian a hnuk thla ta hawn hawn mai. Chutah thian pahrang tawna leh kei chu rang taka tlan chhuak nghal thuaiin Robuka leh Lawihrika pawhin min rawn zui ve nghal zat a. Kan thianpa an hnuhthlakna lamah chuan thim tham hnuaiah kan liam thla ve nghal ngawt a. Eng emaw chen kan awmna thlang kawra kan indap thlak hnu chuan thian panghar bawnga chu a kawng lam zawng tuia inchiah bawk khup zawng hian ni khaw hre lovin a lo let ngat mai a. Kan han sawi nawk nawk a, min chhang thei si lo. A mar erawh a la awm che che a. Rang takin buk lamah kan chhopui ta nghal a. Thawm lah chuan reh a tum reng reng lo. Boruak lah chu a rim chhe em em mai leh nghal a. Nakinah chuan thian pahrang tawna chuan ngaihtuahna thar a nei ta. Kan tumpang lu hi pe mai ang u. An reh phah mahna tiin kan tumpang lu chu thawm awmna lamah chuan a theh phei ta ngawt a. Mak tak maiin thian pahrang tawna'n tumpang lu a theh phei atang chuan thawm chu a reh zui ta hmak mai. Boruak pawh a rawn inthlak nghal bawk a. Mut lehna hman awm tawh hek lo le. Meipui chu chhep hluahin kan sarep vil pah chuan khua kan nghak var ta ringawt a. A tuk leilung lanah chuan kan chet velna te chu engtin tak awm ang maw tiin kan han bih kual vel a. Zan lama khati khawp a thawmna kha hnu hma reng reng hmuh tur a awm hauh lo nia maw le. Kan thianpa Ngharabawnga pawh engtin awm lovin tha tak chuan a lo tho harh ve mai bawk a. Palian rimchhe tak maiin min hnuk thla lawm le tiin a sawi nghe nghe a. Chutah tukṭhuan kan bar sawk sawk a, tukṭhuan ei kham chuan kan haw ta vang vang mai a ni. Kha tumpang lu kan pek avang khan an lungawi ta nge ni dawn? Tun thleng hi chuan eng kan hre leh tawh lo chu a ni phawt mai a. Mahse, Ṭuapui ram vengtu huaisa chu a la awm reng ka ring tlat a ni. Tiin Pu Rangkhuma chuan a thusawi hmawr chu an bilh ta a. Ngursavunga te ho chuan ngaihnawm an ti hle mai. Engtik emaw a va dai dar ve ngei chu a chak awm hle mai. Ngursavunga chuan han ti sapin, Ni e, thianpa, engtikah emaw chuan kan va la dai dar dawn nia. I ho chuan engmah hlauh ka nei nek lo ve. Rualzinga chuan a lo ti ve kha va. Umm, thianpa, Dumanga te ho nen engtikah emaw chuan kan la kal ngei ang. Ngursavunga chuan a lo ti ve leh sap a. Thangsavunga erawh a han ngawi vang vangin, Kei chu tisawn awm mai mai se tawk ka ti viau mai e. An pawi kan sawi loh chuan engtin min ti chuang hlei lo, a lo ti ve khauh a. Zante rei lam tawh bawk a, Ngursavunga te unau pawhin ṭin zai an rel ve ta a. Rual zingan an kawt kai thleng a thlahin a tuk lama sur bung tlang hnuaia rihnim rah tlan chang tura insawmin an inmang ṭha ta rih a. Khawvar hriltu Boar a pau al al aṭanga hun rei lo te ah leilung rawn langin Chungluai khuanu rorel dan pangai tein sur bung leh thlihiau tlang toh lurh mai chu. Chu zing ni chhuak tir chuan chhun eng leh phut tawhin tlangkara ni zung rawn inkhawh kap thlur sung mai chuan zawl nghak khawtlang chu a chhun eng leh phut tawh a. Zing tui fim chu lengi te pawh mahni in lam panin an haw leh sang sang tawh a. Tlangval rual Zawlbuka riak te pawh a tlai fal bik nih hlavin mahni in lam an pan sang sang hlawm a. Naupang rual lah an dan pangai tein tualah an riat leh nak nak tawh mai. A thenin nimin tlai lama an se phung laih chhuah khawimaw laia an dah that chu lek larh larhin zing boruak thiang takah chuan an lo insik tir ve ngat ngat bawk a. Ngursavunga te unau pawh zing hma takah thovin Rihnim kawn zawl lamah sava vehin an liam leh der tawh a. Nie, Ngursavunga te unau hi an inkawm ngeih hle a, an unau hian an inzui chawt a ni deuh ber a. Rualzinga leh Duhmanga tih loh chu thian dang pawh hi an kawm ngai meuh lo. An unau hian an tlei tawk hle a ni. Kungur, enge kan chin tur ni dawn? Nakin hian kan tlai chhe lutuk palh ange. Vawiin lam kalna tur kan nei kha maw? Kan hmanhmawh deuh a ngai dawn e ka ti. Rual zinga lah kan kalsan daih mai bawk si. Thangsavungan an tih chuan ngawi lawk rawh aw, Taia. Khulaia hlei kap sen khuan ka mit a la riau mai. Ka zu perh thla vawr nawlh teh ang. Mai mai chuan a lo kai duh hlek lo chu le. Tiin Ngursavunga chu a lawnna thingkung atang chuan a tawlh thla nghal pur pur a. An awmna thlang fah kung tuai a hlei kap sen awmna lamah chuan thawm dim takin a liam thla zui zat a. A sawi ang ngeiin a sairawkherh chu han kuai kul pawpin hlei kap sen bekah tak chuan a perh fuh ta chat mai. A beisei loh tak maia a bek taka saihlumin keh sawk khawpa a den tak chawrah chuan hlei kap sen pawh chu nunna nei lo tih hriat takin A hnuai hnahthial leh aidu inpawlh hmunah chuan a phar thla nghal vawn vawn a. Kungur, a tla e. I va perh thiam em? Tih pahin Thangsavunga chu hleikap sen tlakna lamah chuan a tlan thla nghal thuai a. Ngursavunga pawh han nui var varin, Ka van neih vang mai mai a nih kha, an ti sap a. Hleikap sen tlakna lamah chuan a liam thla ve nghal zat a. Thangsavungan a u hleikap sen per thlak chhar tuma a kun lai tak chuan Hnahthial kung kara rul ngan lian zet lo inkual chu a hmu ta. Ehe! Tih pah chuan Thangsavunga chu ek thawtin a zangthal zawng chu na let nghal tawp a, a tawlh hnung nghal zawt zawt mai. Chutia a nau hlauh nei tih hriat taka a han au tak thatah chuan Ngursavunga chu ding chawtin, Taia, enge ni ta? An ti deuh that a, a nau lamah chuan rang takin a lim phei nghal puat a. Chutah a nau ban chu han chelh chatin, Ngange khatia thla bara intawlh tak dawr dawr ni? Eng thil teh hrep nge maw i han hmuh tak chu le? Tiin an kai tho nghal zat a. Ka u, khulai hnahthial kung karah khuan rul lian zet mai ka hmu. A bulah tak khuan i hlei kap sen per thlak pawh kha a awm. Ti rawh, chhar lo mai ang. Hei, kan perh thla hnem tawk tawh tho alawm. Haw thuai teh ang. Thangsavunga chuan a ti khur hlak hlak tawh mai. Ehehe, ni lo ve vung teh. Chutiang mai maiah mipa fa kan tlan chhe mai tur a ni nem. A perh thlak mah har nak laiah, khawi nge, keiman ka zu chhar ange. Tiin thlang lam chu a pan thla nghal vut a. Fimkhur rawh aw ka u, a lian teh mai a nia. Thangsavunga'n an tih zui lang lang chuan Ngursavunga chu han nui sukin, Ta mai mai thin a, rul te mai mai hlauh mi a ni em ni ngai? Tih pahin hnahthial buk chu an keu de de a. A nau sawi ang ngeiin a hleikap sen per thlak bulah chuan rul ngan lian zet mai chu a lo inkual rui mai a. A awmna bul Ngursavunga'n an tih chet takah chuan che deuh hrutin a awr ti phekin Ngursavunga lam chu a hawi ta vang mai le. Ka u, rawn tlan che mai rawh, tiin Thangsavunga chu a au lauh lauh a. Mai mai chuan, tih pahin Ngursavunga chuan a sairo kherh khauh tha tak mai chu kuai kul pawpin hnai set sawtah a lu ah tak chuan a perh ta chawrh mai a. A na hle ni tur a ni. Rul ngan pawh chu a vial nghal tawp tawp a. Rang taka a chempui chu phawrh nghal thuaiin a sat ta miah miah mai. A sat nasa bawk a, rul ngan pawh a bung rum mai reng a. Chutah a hlei kap sen per thlak chu chharin a rul ngan thah nen chuan a kawl zalah ak nghal hmiahin Ka pa in a hmu ve duh ang an ti sup a. A nau awmna lamah chuan a chho ta nghal a. Khaile, Vungte, ti rawh. Haw tawh ang. Duain kan tlai mah mah tawh e. Ka pa in min hau palh ang e. Tiin khaw lam an pan ta nghal a. Taia, ngah nge in va tlai ang reng vele? Tukṭhuan ei kan tlai titih mai dawn. Tui hmunah sawn va insil fai thuai ula, tukṭhuan ei lam kan hnaih dawn nia. Tiin luhka puia ding peuh ul chunga vai bel pak hlut hlut chung chuan Lalpa Lianvunga chuan a fate pahnih chu a lo be nghal thuai a. Ka pa, kan tlai chhan chu eng lova nia. Ka u ngura hlei kap sen per thlak chhar tuma ka zu kal chu rul ngan lian zet mai ka hmu a, ka u hian a that ta lawm le. Tiin Thangsavunga chuan thil awmzia chu an sawi zar zar a. Ngursavunga erawh a ngawi reng a. A kawl zal atang chuan a rul ngan ah chu phawrh chhuakin Luhkapuiah chuan an theh thla chhak a. Lalpa Lianvunga chuan, Eheu, Taia, rul ngan chu ni ngei hi le. A va lian tak ve le, tih pahin Ngursavunga chu a en vung vung a. A rilru a kal thui hmel hle a ni. A fapa hian ram lama thang chhuahna tur tum kawng chu a dai tan mek a ni tih a chiang ta hle mai a. Chutia luhkapuia an pa faza an han ri ta hlutah chuan Lalnu Sangzeli te nufa pawh an rawn tlan chhuak ve nghal thuai a. An luhkapuia a pasal leh a fapa te pahnihin an lo bial lai an han hmu meuh zawng. Lalnu Sangzeli te nufa chu rak thawtin an ri chel chul mai a. Chutia an lal chhungkua te han ri ta hlutah chuan thenawm khawveng te chu lo kal khawm trak trakin an lal fapa Ngur Savunga rul ngan tha chu lian an tiin an hmu duh hle mai. Naupang phei chuan an hnaih tha ngam meuh lo. Pa ho thenkhat phei chu an chek tlak tlak mai a. An lal fapa chu mak hi an ti hle zawk a ni. Nang zet hi chuan engtikah emaw zawng min la khum ngei dawn e. Khualthang pasal tha chu i la ni ngei ang. Lallianvunga chuan a fapa Ngursavunga en chung chuan a ti rilru rauh rauh mai reng a ni. Chutih lai mekin zawl nghak pasal tha rual, Lungler rama salian beisei a riak te pawh zan thum zet an riah hnu pawhin an duh ang sa reng reng an la hmu thei hauh lo mai. An beidawng ruh ang reng tawh hle a ni. Thiante u, engtia han tih chi nge ni dawn le? Tiang ringawt chuan kut bengin kan haw thei mai dawn e ka ti. Hmuh ang ang hi kap tawp tawh mai ang u hmiang. Pasalṭha Phungliana chuan han ti char charin, Ni e, ka rin ai daih a kan hlawhchham rei tak phian chu ni. A eng vang tak chuan nge maw ni dawn? Tiang em em a salian hmuh tur han vang ta mai chu. Heng lai ram te chu a pil ril tawh viau asin le. Khara chuan a lo ti ve nuah nuah a. Umm, naute u, eng pawh ni se, vawiin chu lungler tlang sang lai mual inkhawh thla zui hnuai khuang lung ho te nen kan inrina lam ep kan vah lohna lamah sawn vawiin chu vak chhuak chhin ila a tha ang e. Vawiin lama kan la hlawhchham ta fo a nih le, kan hmuh ang ang chu kan kap tawh mai a niang chu. Pasal tha hrang tawnan an tih chuan, Nia, vawiin lam chu kan beiseina han ti hlawhtling leh phawt mai la a tha ang e. Chuta kan la hlawhchham ta fo a nih leh beng tharin kan ngaihtuah tawh niang chu. Thangzika chuan a lo ti ve bawk a. Tukṭhuan ei kham chuan insiam sawk sawkin Khuanglung ram ep lamah chuan an chhuak ta a. Chawhnu her velah chuan an beisei ang ngeiin lungler ngaw inkhawh tawpna Khuanglung ram nena an inrina bul kawrpui ruam rai zawl dup tui ti chip chep hmunah chuan tumpang hnulian zet thar tak mai chu an hmu ta. Zawl nghak pasal tha rual te pawh an phur thar leh ta hle mai. Chutah Thangzika chuan a bul vel chu an bih kual thuak thuak a, Umm, Ku Hrangtawn, he sa hian ral a la kai hauh lovang. Kan ram val chin chhungah ngei a awm ka la ring tlat. Hla a la kal hauh lovang. Phur hmel tak hian an ti hlut a. Chuti a nih chuan kan chhui zui vat a ngai dawn a nih chu. Khuanglung ram valh chin a kai hman zawngin thil tih chi vak a ni dawn hauh lo a nia. Buaina hi thil hote atanga intan a ni thin tih hi kan hre reng tur a ni. Hrangtawna chuan han ti sapin an sa hnuhmuh chu an chhui zui nghal ta par par a. An vanneia siamin Khuanglung ram valh chin dai lut lovin a let zawnga inherin chhim lam hrut deuh zelin Mual pangperah chuan lungler kham lam chu a pan zel a. Eng emaw chen an chhui leh par par hnu, zanriah chhum hun bawr velah chuan awi tlan deuh iuh euhah hian an sa chhui lai chu an hmu ta hlawl mai. Chu tumpang chu a lian tha hle mai leh nghal a. Thingkung pakhatah hian a ki chu a lo nawt vut vut mai a. A mei hem vut vut pah hian a kam a tep chuap chuap a. Hma lam chu a hawi vung vung mai bawk. An thawm hria a a tlan chhiat mai an hlo avangin hma lam pan tawh lovin an silai chuan an tin thap a. Chutah pasaltha hrang tawna silai chu a puak ta dur mai le. Chu veleh midang silai pawh chu a puak nghal zawt zawt a. Tumpang pawh thlang lamah a lim thla nghal puat puat mai. A lian tha bawk a, a tlan chhe ri pawh a na hem hem hle a ni. Sa lian ngang a ni bawk a, pasal tha rual ngen mu dawng meuh pawh ni mah se, tluk mai a tum bik lo nge? A sahuatah an kap fuh chiah lo ni dawn. Rin ai tak chuan a la tlan thei viau mai a. Rang taka an sa kahna lam chu pan khawm nghal thuaiin, He khai, Ku Hrangtawn, fu chu kan fuh ngei mai. Hei, thisen pawh baw nuai alawm. Hla tlan lo tawp ang le. Khara chuan han ti supin, Ti teh u, i um zui vat zawk teh ang u. Kan tlai chhiat lutuk hma a kan nan chin vat lo zawngin kan buai lutuk dang e. Phunglianan an lo tih ve takah chuan, Ni e tiin an sahliam tlan liamna lamah chuan an liam zui nghal thuai a. Eng emaw chen an chhui hnu chuan Khuanglung ram valh chinah an sa chhui lai chu a lut ta tlat mai. Thangzika chu han ding datin, Thiante u, kan sa hnu hian Khuanglung ram a kai tlat mai ka ti. Engtia han tih chi nge mawn dawn le? A kal kual hneh ang reng hle mai a, a sa huatah hian kan fu chiah lo em ni dawn ni? An ti charh charh a, Ni lo ve, tiang salian tham hi chuan hnuk thlah mai hi an harsat thin a nia. A hrei batah tak a nia kah ka tum ni. Tlemin a lo her deuh hlek a, ka kap fuh lo deuh a ni ngei ang. Hrangtawna chuan a lo ti ve sup a. Eng pawh ni se, Khuanglung ho chu an ram chhung sa kap kan ni lo va. Kan sahliamin an ram a dai lut mai a nia. Thil pawi em em a ni dawn em ni? Kan chhui zui zel phawt a niang chu. Khara chuan han ti leh sapin, Phunglianan a ni viau mai a lo tih ve tak khavah chuan an sa hnu chu an chhui zui leh ta ngar ngar a. Khuanglung ram valh chin chhung eng emaw chen dai lutah an sa hnu chhuia an kun kut kut lai tak chuan an thlang hla lo te ah hian silai vawi khat a puak thawr a, chutah silai vawi hnih a puak rual leh nghal zat bawk a. Chu veleh zawl nghak pasal tha rual te chu ding nghal chatin, I hi le, kan hmaah khuan sa kap an awm tlat mai. Kan sa chhui lai hian i ngei ang le. Kan kut thlak tawhna hnua kut an lo thlak ve nih ngat zawngin eng mi pawh ni rawh se, an duh chuan hmu khawp ang. Thangzika chuan han ti chang deuh falin thawm dim tak chuan silai rikna lam chu an pan thla ta nghal a. Chhunzawm zel tur.